ole thlir tu te hin zawain chibai kalo buk le vek chewa boina hianin tunlai hei saron te kan pangpar te ti meng o hrik hi apuanga hrika hian chi thum hi oma avar sep sep te adum deuh te le a hring ang te kha omani chumo eima ina ka hmu thei china hian chung ho chu entin nge ka ti re a entin nge ka pangpar te ke enkawl ti kha kalo hrilh don chewa hei ka pangpar hrik te ke enkawl rem hnu anon par that le dan te karon hmu don chewani pangpar hi hrikina bom hianin an par thadu that lo ni abik takin hrik dum hoin an bom hian an thalo hrik dum le var mo a hring ho hi chuan tlem hian an ti chelo deuh hian ka hria a adum le avar ho hian an ti chhia a hei kir te oma chuan an par tur ang hian ron par lawa an kir ani chumo kan pangpar te kha chuwang chuan an nin om vero em heng ho hi ol samte in entinge kan ti ri ang ti kha kalo hrilh don chewani chuan chumi hma in kan pangpar par lai ho te ron hmu vele chewa hei ti hian tuna hianin January kan lo kai to a January kumsang ni samni paruk kar ni na kan lo hmang tan le meka Sunday ma saber kan hmang zawa ti khan tho tran tho le ani a vo in hi tiang khanin hun hi akal chak em ani saron hi a full bloom hun chho hi kan soi to thina nipuya hian aron full bloom thilani saron tam jok par thlasika par lo te khamo February March hian aron bloom full chawa tuna la par lo te hi tuna han aron par chho don meka an entin tu a khatak khashikin an lo bom to thina khwa achar to em a chuan hrik te khan tom himna na no hmang ve thin le chu an zik no lai te tiang khan an par tur te han rim te ron chuani ka ringa hrikin an bom du em na chan hi a chung te po chu kan en ho don ne engtin nge kan ti anga engtin nge kan par hrisel tura kan buat sai chho tanang te kha karon soidona heti an par hnu hi chuanin ka lo hi him bera par hnuwa ti meilamo anon color de ron chwa to hnu hi chuan damdoi ma nga han ka vak te khan an par de a cheve thina ma sengin ka soile soinu ke hi kan jina wang khanin risla ka ngai ni chu ki pangpar te a then an lo par ve de to sia a then an la ku mum lawa a then an par para tang khan shikin na sa takin lo bo ma komin chu aum zia chuanin kan pangpar hi apar ma tangin ke chuan ka ti dan thina chuan a chunga tang hian a hna tang hian ka spray thin ni chumo tui thiang lim hian ni tin hian tui pek the chuan a hna tanga tleu fai char hi a tha em ani ti ha kan soinga la par la ho te kha tui thiang limin in saron te kha in spray yang mo he hing te po kalo ho nuwa chikena bo ma par lo par tan deuh to si ti ngai na ka shilo ma se ka ri sa tuin ka bual char khamo video po karon da kha chuan an shik te khan an lo kal sana tui hi kan pe thatur ani thala chuan mo kan pangpar te soile soi nu kan soi thina ma sengin la shelo tan te po ni zel se chuan khatiang anga tuina kan tle vak bo a la re theilo chu hei in hu ang hian vim hi ka han mang china kumin chu thil sang kan mang ve a thina sampu te mang ro ka ti a sabon thli te mang ro ka ti a sabon hei thlengsil na saraf ang tin suk na te mo chuan thlengsil na tiang liquid soap ang chi te ho te po hi a man theya tuna hian in mu lai nge in vim thlengsil na ang chi kha kalo pol dalanga kalo spray don ni ka pangpar khamo chuwang chuanin pangpar te hi an par to hnu chuan chemicals mangwa ka han spray hi an tlo pha ve china wangin an par ma tanga kan enkawl ulu kan ngai ni chumo chuwang chuanin an par ma tanga an hna te kan silfaya tiang kha apoim em a hetian aron phan bora la khat lo deu kan ti khat lo longa ti khan vim kha ka pol dala pangpara ka spray don ni chumo chuan hi a homi alo ni ti kha ka lo soitel du a ani thum nuwa po ka en le thlapa ke man engma ti vuai le ti chha da nei lawa a hna le ku mum te po mo chung te po chu in sha ta tan vim tak hi kala mangai lawa tuna hian he heng te po hi an chira ni chumo chi pa hen a then ron para then par tur khu aron chira ti khan ein anglo em ni khu aron apar ku mum tur hi akir nuai me mo chuan sa par thadon chuang lo ni wrist lak nan ka tia hei heng te po baby pink te po hi hrisel lo ta komin chumo a chan chu enkawl chho lain kan om lo wangin du thu samin tui pek ten har sa chuan hei heng te po hi an ron ku mum
te ta khuan hrik khan abom na se mema chuwang chuan vim tui khan ka han bual ta pop pop mai ni ho ne takin ka han buala spray po ka du khop lawa ti han he kan lei bor bor ni a chuan vim tui vek khan ka leya ti khanin atuk tuk le a chuan an lo wang duak an lo rem duak ka chip khata hian pakhat te chun lo la om ve tiang vel chau khania chuan hi vim tuin ka spray waka chuan i a hnuah chuan he ka fapa te ten min han pek pui ni hi top lampang mo tiang khanin ne tak khan vim tui khan ka han spray a chuan a hrik khan bo ta duak mai ni chu chuan ti hian an ron ku mum te lo lian chawanga in chung lama hian par lo tam zok khan la om ka ti khamo heng hi vim tui ni to lo nia hi chu tui thiang lim top ni danga ka pangpar tui pek ang thinin ka han pe chho don ni chu ala par lo ho ka enkawl thin ang khan mo heng hi ala par lo ku mu ma in siam tan tre pa chu ti hian an hna le an bula hian tui hi ne takin ka pe thin ni chu mo pangpar te an thresel ni chan chu ka ti thin kha tui pek that tur ka ti chu mo thala khan an hna kara aron par khan amoi na hi achiang em a na shingkara aron para color shan than aron chu a kha khan a in pul moi ni chu mo a na kol fur an par ai kha chuan na ne nan han pul te khan amoi hi chiang bik ta a full bloom ro ro wa tle ma hring lo pol ve sek te hi moi ve ni chu mo ti han tui thiang hlim hian ka han spray chara chun ni chang ani ho tu na han chuna po ka han spray top mai ni amang an thak ma hrik hi mo chuwang chuan in ti khan ka han spray top a ni tina tuya kan tleu na kha chuan hrik khan om reng pe lo ni chun fel fai na kha chuan mo chuan ti khan an hna te kha lo faya pothek thuk te kha om lo khanin ni an hna te kha lo faya ti khan tui kha kan pe tha em tur ni chu chuwang chuan an par nu enkawl ai chuan an par ma dewa an hna tanga tui thiang hlima spray thin kha apoi mo ani chu mo hrik tlem nan chuan in lo ti than po ani mei thea chuta in ti chung po a hrikin la bom ni chuan vim tuite sampu tuite po khan lo spray thin ula chuan lu thu sama chuan an par lai kha risk ka nei ni chu golden yellow de kha ka ri samo apar to nu khan hrik ala par lawa kan omwang khanin apar te kha ka petel lo thei si lawa chuan ka han spray kha ka golden yellow apo khan an voi ve nup mai ni chu tlai lama khan jing han nya ni chu ama khan nang ni chu in thi pui don ta ni mo ka han ti dewa pasen ni ron tlang sanga an ron mar tale ve kan kul nup kha omza chuan khowot khan alo met ve atui kan han pe khan mo khatiang te kha alo ni ve a chuwang chuanin tlema voi de sel sul om po kha lau thong lo ula he in muang hian kho aron par do na chip tin a hian kum tur in siama shikwar sep khana bom box sia ti khan risk kan la a tian apar ko mu ma khanin ka han le ta vak atui khamo chuan an ron kian sana khatia ni tina kan ti kha chuan shikhan om rang pe bik lawa mishing fire po shikan piang lo ang da han sam fire mo pangpar fire po khan shikha an om lo ve ani chu chuan a hring ho phei hi chu me ke thei ta du chuan kutte pona then the ni chu mo chuan he ti hian kan han ti fai do na kha chu vim tu ni lo ka ti kha tui thiang lim topin ka phu ani chu mo chuan an rem ve duak ani ti kha kan soyang he in chung lampang ho hi a sep moi ho te hian la ku mum lawa nipuya hianin saron chu an full bloom lai takhi ani thina chuan heng classical par lo ho hi tuna hian January tha hianin aron engtin tiwa chawa chuan aron full bloom tre to ni chumo January hian kum sang ni somni paruka hian in chung lama hian la par lo tam zo kan ama par hi chun am pheu ni a chuwang chuanin lo lungai lo ula tuna hian la par lo kha ain tin tu anga tuite in pek thata le thatin pek chuan tiang kha ani he in hnuai lama hian in pangpar sang hi ka da ve a chuan kan enkawl ve le den anga nun hi ti nuam ve nia trom pangpar hian mo he ka mam ste po enkawl dan ka soya chuan he a hrik tha na a timela ka han spray tuite ka han pek tak bor kha chuan anon hrisel chawa pang a hrikwar sep ina bom te po ka an thlok bo zo nyang ka tia om chambang to khi chul om ma se tam tak a chetur kha kan in veng mana kalom em a chuan lo phu ve ula tui thiang hlim khan a par to ate khan a then chu om mai thia lo ris ve ula tuin tlai lama in phu anga chuan jing lama chuan lo wai ve dewa ni ron tlang sang lo mar lenga tiang khanin ki po karis ve nok ani chumo chan chu
a hrik khan a ti chedon tho ni chu wang chuanin khatia kari sa lo that tak me la ti khan ka han ka pa ti khan aron that pui ta hloma tam over kha chu vim mangten ka pa chuan sa bon tui enge in le angkha in le ram chan angkha I lo mang ve me ta ang ula chu lo mang ro ti chat kha chu ka soi thei bik lawa ke chu ka nei rem chan vim mang khanin ka han ka pania vim hi a that karin na chan chu ser tui te ha telani chumo khang ho khan a that ve ni ka ringa chuan he kan pangpara te po zana po an moina bo chuang lawa zana te han ka han kal kwal du ka han lakwala ni eng ni chuak tira te ka han la chhoni sa te ka la teng khan a hun chen sang khan an moi da ni adang vek me ni chumo ni ina aron em set po na moya karen hnuai po an moi dan kha adang le thawa tlai ni tla tura te an moi dan adang le a teng khanin moi na sang kha an nei veka kan pangpar zong hian chuwang chuanin an ma ani enkawl kha kan ti tur ve pakhat ani a pangpar moi kan du chuan chuwang chuanin khowat kara po tui kan han pe su tlai lama aron ni a pangparin min bara thil dang te kan ti tui lo pha tui pek ma chu rilu nuam lawa entirnan tui pe lawin mu phot meng hani taila kan pu ta tui chong lawa kan va thawa chain kan va leile bor mo yang te khan kan om thina ni tro pangpar ngai na tu te chu a sengin khang zong te kha kan nun kan ril ru a thiang lim wang zo ka nia kan ngai to lo tur thil tam ta kan ngai to a thil thalo te kan ti pha lo nan khami pangpar khan kan rilu tam tak kha ron la kha thai ka te em a chu wang chuain pangpar ngai na lo tu te po han pangpar hi lo ngai na ula in ril ru sang kal leng wak tur kha nge aveng don chu ni chuma chuan in anxiety ten depression nei te kha lo venga nga thadon lu tukania chuwang chuan pangpar hi lo ngai na ve ula nun ti hlim tu atan po atha shim min ti hrisel bokamo kan thok pe lo chung te leite kan khoya nga ya a lei khoi te a hrisel ni chumo mi thiam te chuan le a hian magnet oma kha magnet le kan taksai a in de reng phei chuan he sugar tan po kilonga kalte than ti hi mo kha lei hip na khan taksa ai thil thalo kha hip chua ke antioxidant chi khadani me chumo leite kha chungte chu athave em me ni chuan lei kan khoi chuan hei inven uluk tur kan ti thin kha kut korte bun pe tur nia max te shen that tur nia chuwang chuan hrisel kan du chuan he khang tiang ho kha kan ngai poimo tur ni he zing ni chua tira kala kania alanda nam dang le de ya alo parvul vetel de la kan pangpar te in chung le in hnuai te in chung ber ni sa vol om ber khi an la par thalawa chuwang chuan nilum le ni sa chu du em ma se pang saron te chuan tui pek thathi apoimo ani ti lan na chu henga te bohan achiang in karinga in chung ani sa em an oma pu tui kan pe thalut tuk lawa in chung sang phei ki chu ni khat dana te ka pe in hnuai lam pang hi chu ni ten deuh thoyan ni khata voi hi te ka pe chang in voi khat te mo tiang kha anya an par tha em a chu wang chuanin tui pek thata poimo zia chu hemi ka pangpar ka da na sang in atang an par that dan tang po hanin asha din ka sha chuan hei tian chuan a lei chu phuthi poimo le em boka lei hi kha to kan ka hai renga ka kutte he aro char vek to khirum ma lo en velo mero ko thi chu thing thei to mo ma se kut na thok tu kutani mo amoi ka ti ki chuan he kut no hlei hlai te kha moi ka ti velo ni chu hi chu kut chang shep shup khamoi ka ti dei chuwang chuan mo kutani kan ti chuwang chuan kan pangpar ta kan kan mu kan lima chuwang chuan in kut no ai ka chuan kut chang kha moi ka ron ti jok dei ne heng sakura magic te hin moi dan chumo a na arang a para rang boka azar tin a han sang in a para pangpar saron hi aro pui em a saron ro pui hi ka ti tup mai ni saron pangpar ro pui le tup mai hi amoi na muthiam hi chuan kan mu a kan thla phal to lawa ama ero chu amoi na le ro pui na muthiam lo hi chuan avan moi em hin ti satya ke ni chuan kan en cheta oi hei chu avan moi hei chu van dang dai kan tia ma sengin tam zo khi chuan ava moi tia khana zo dera ke ni chuan ngating hi hin tinge enge ming hi avan moi kan tia mi saron po ni se
hei zo mo ni ringot ta po hianin soitur hi tam ka tia zo mo ni te hi a petal te hi avar hlang te na para changin a ranga changin sendan hlang ti ti te na para mo zo mo ni te hi ro pui hi ka tia chuwang chuan an moi na le ro pui na hi ke ni mihring hi chuan kan soi fia thiam lo chuan zo mo ni le mi sakura a chitra batik hi a in an na riau om le a ran dan hi mo helai le lampang na rang vak lawa par ron par le zo mo ni par hen ang em kan en kan khai khen chinang o kho in muem o khu ain ang deuh ria wa mo ti khat in ang si lo hin tam ni saron chumo ro pui hi de top mai ni je chi sang par dan sang in ne ya chu tiang chuan he mam se poila kan han hung kwala lo moi le em saren moi za kan soi lain mam moi na le ro pui na kha lo dang le de ya khatiang zel khanya anwai hian Israel day ziten ama an na rengot po moya status ten oma status pon da par lo ma se an moi me man frisel that chuan mo pangpar moi de ro pui tak te pathian lo sam hi chu kan hlim puya kan frisel puya chain kan lungai puya tro shikin lo bo ma kan lungaya tinge ka tiang kan ti le chu la kan buaya par na don lo indu dui no par to meru kan ti te kha kan ngai ngam le lo kan han sil fai le kan han phu le tro anu amani pangpar hian min ti buaya min ti hlim boka chuwang chuanin ka chanela lo leng lu thin tam tak hi nutling in ni a thalai hi chu an om mang lo ang zo ka nia nutling te nu chung ko pui ber ti mel chung ko nu ber te in ni hloma in fel hi ka ti a min lo en sak shama comment tha tak te min lo pe a ka chanelina limna lo siam cheu hi ka du ber ni a azo du te po min lo zot ula ke hi ka nei moi ber ka ti chuang lawa ma sengin ka pangpar enkawl anga lo enkawl du te in lo om ve thina ka lei song bol dan te lo hlok pui tak in om ti ka sha ka lom em ani lei hi apoi mo em a lei hi pangpar te thlai nei thatur chuan kan lei man hi apoi mo ani mo chuan he te po hi sakura te an ni a zo mo ni golden yellow hawaii white na rang yellow mo magenta na rang tengan pangpar sang hrisel tak enkawl tur chuan a lei atanga kan enkawl that chho he poi mo em a kan lei man te a that lo chuan azunga tanga non hrisel that lo chuan anon tho tha thei lawa a na mo apara problem anon nei thini chumo a chikina bom chu thu than ni ta se zung a hrisel lo chuan na khor te mo a par hrisel lo te par thalei thei lo te anom thin chuwang chuan kan lei thaman kha an thi tha anga shik atam lo tur ni wal te om phei chuan hey strawberry a phei chuan in ti le dei tiang wal hin hoi mem strawberry wal om to na chuan strawberry ten thi zel ni chuwang chuan in kan lei man ha kan uluk tur ani a ek thi tha lo kan man phei chuan a hu kha oma no tak pangpar no tak ron par tur kha a hu kha na ura lei hu mo lei tha hu ur al tak me khan alo ura chuan pangpar na te alo ro thota lo eng thota khatiang khan a na le apar kha hrisel lo chuan en choi moi tok thin lo ni chu he la ya kung chong ka da hote po khan la par lawa par turin engtin to me ka chuan an tam tham ve ang ranga kan saron te hi mo avaya parwal tir vek chu kan du thona in hetia in choka par te poi moi ve thawa heng te po hi blueberry ice te po ron par don chawa an ron engtin to me ka he ti han ron par don chawa chuan ku mum ve tura full bloom na de ron om thin kha nia he January tha chuan apar mu theina lo om chho tan ta a ku mum chunga hian tam takan lo om boka hi vim tu ka kha ni a chuan engma an chat pui lawa chuan a shik te po hi an lo bo dwa ka chuan tuin kala spray char tui thiang him de pon mo vim ka hnuah khan chuan an la thilo ni chuan ni dana po khan vim tui khan spray zau kha poi lo an par ma kha chu an par ero chuan an par khati hu reng chuan an par atlo lawa atla ma thin ti kha in lo sha ta tan kan soinon le anga he ti hian tuna video koron siam le hi ani ni nuania amum ange a shik kha chu an bo vek lo ka ti kha le khata ti khan pani khatte an lo ama ase bor khat lui an kha chu an lo rem vek ani ti ha kan soinga effective ro khop mai ani vim khamo arin tlak don khobin ka sha chu ka subscriber te in lo share ta karon soi ve du a practical nge ya keima ti ani a ti ha kan soinga chuan atlang puin
a hrisel lo hi an tam mo kumin chu keima po chan chu soile soi nu an par don tira kan tuipek dan hana hrilh ve em ani chuan hengte po hi par chu ron chhuah tho ma se a hna hian kung le a hna hian kala pe char tui hi mo tlai hian kala phu char ani chu kha anita ani chuan hei ti hian kung chhawng ho kha an par lo hlom dewa lei tha ero chu kan pe hno to viau hi deep purple ni a deep purple po he January a chuanin ku mum kan hmu theia ron par chho dona kan saron color moi deuh te an la par lo hloma he deep purple po kha moi chho don in chuka khianin a chhawng lo te pon oma hangte po kha shekin lo boma kan spray a kimpui petal hlai te po anon par chho dona hengte po khi nge moi chho viau tura ngai la akung pui ho kha tlang pui nan la par lawa chuan hengte po zomani hi vi nunan ol sia an par thadu box sia thai ka ti em an par hi moi tho box sia mo zomani hi tha ka ti tharewa he tang kha ani kan saron te kan pangpar din hun te nge shikinan boma kan han enkawl filfaya an par le mam slim han shikinan boma nia o hengte po hi mam city hu vak ka du si lawa kara hian an oma tang kha mam ste po hi shikdum kha na lo du ve riawa kan spray ba a hulu tu kha chona troyang ti kala box mam chho phei chu hi dokinia pharpharin ka phartira a moi ro phiana ar oni angte ka tia phar du ro ka tia mo te khan ka sik chum du to lo ni kha par to tur kha chu par to phot ro sen moi ve ke ka tia hei zam deuh par te po hi zam deuh te me la mo an moi chai le tu ka mo chuan chuwang chuanin moi na le na ro pui nei an nei san ve ka hi moi lawe han ti tur po an lo thina chuwang chuan an par an han chhuah tak hi chuan an moi em vek me ni chuan kan lakwal le anga hei an ron full bloom curtain hian an ron bloom tel la tuna golden yellow po la full bloom lawa kar le chuan video ko ron da le zelanga ti khan aron han ron full lenga hawaii white ro hi chu a chuai che to in ka ringa par rei ve to ngara mo ma taw kha hian par bel hi chon om zela chuan in chung lam miss holland te po khai mu ang khan ala full lo lai khan par tur khan lo om zela chuan a then kha par hlui to kha an ron tril thaboka chuwang chuan an din hun khai lang lo ni chu mums po hi kan war thar dona mums lei soil mix te po ron tril chu kha an nge em ka soil mix he ti pun the katuma ka engtin to ve ni chuma mums te po hi chuan jera te po kha an kan nei chun ang chu an lo par vula chuan ka sik troi zela ka jera ho te po tlem kala neya chung te po chu dead uta ka vitamo jera ho kha dead ut te ni tyang lei tlem mix te tyang kha ka siama lei thol tha anga khanin status hi an la par lawa ka ngak lel to khop mai ka status ho hi ka keu thina tui hian du vere rewa lei chunglang ro hi chuan tui hi ka pe zunga status ho hi an par huna moi veu tura ngai la pot somlek track somlek kha kaleya ka be se ai na non tha phan report na tur hi lei pot lian ka nei to lo wang hian ka atira ka vi na ho kha ka ring to pa lei te point kham lo ni ve me themo an par har rewa ka du ai hian hei ti hianin strawberry te po anon ra chhautana a then chu an par meka an sen mek boka chuan strawberry te po na te kan paya ti khan kan thiana kan pangpar te an moi chho em a he ta kan la chhawang pangpar moi tak kha saron moi tak kha azam te kan langa he moi lut tu kai po hi mo chuan saronina kan nu na ti hlim dan te le pangpar hrimina min ti hlim na hi sumin leidon la lei thei lo ka ti thin kha aku mum aron chor kan vit aron chor atang rongot po khan min ti hlima zik nawan ron chua anon ku mum a then phe chu par lo ku mum renga moi ti the kan nei mo tyang khan moi na sang te ro puina sang hin nei veka pathian hian thili lo siam thiam em a pangpar angin i chet jalan ti ro ti te om kha kan chet zia hi pangpar angin kan ti lang theilo kai ni hi chu kan swal pe pop lu tu ka mo chuwang chuan pangpar hi chu tlukan harani tu moi takin anam na hmuna siam tu fukin ron par mei thina ke ni
mihring te hi chuan kan awmna hmunah hianin kan rim tui ai hian kan rim tui lo hi kan chhuah a mi te kan bulan awm pei lo a khatiang khan maw pathian thil siam zingah chuan mihring hi enkawl hi kan hau tak der maw chuwang chuan ani kan sawi ve duah thin ni siam tu reng ro tiang deuh khanin pangpar te bulah hian pathian ro pui za hi a chiang em thina lalpa iwa han ro pui tak em hi kan tile top zel ni chu kan han en wang color sang te hi aron pe a kan lo hlim pui em a lalpa thil siam ro pui tak te buin chu kan en hau le ta awa hlim om em te ro kar le lama chuan hei aya moi zok te ro pui zok te kan saron te aron par le ka be se ya in chung lampang avul chun pa an moya ni asa a then chu ni in arong te ala a then chu an la par don chawani yang khanin kan pangpar te min ti hlim tu te in ma karon phat ve le a he not in pen par ve ni he chuwang chuanin in saron la par lo om ni chuan lo lungai lo ula hrik bom te kha tuin an par ma tengin lo phu mal ula an lo vim te pawh khan lo spray ula hei heng te pawh hi avar sep khan a bawma tuin ka spray amo a lo re a lo par ta a avar phe ka chuan atiban amo chuwang chuanin anin om reuh riawa avar sep ho kho chuan in lo spray ve cher don una no phu seng amo chuan lei pop khan ni lo nia chuan tlai daya thei sam chuan zing la lo ni khan a lo ozoi ve de no pangin pangpar de kha ma sengin ni ron sat khan aron pen par le thin ni chuanin po ni sengin ka channel te min lo en sak ve thina chunga lom thu ka suya like comment share te khongai min lo ti sak le anga saron moi tak te pangpar che sang moi tak te kan in mu le anga ke ma tak he lo po ko min chu ka chhuak man lal lawa mi pangpar moi po kan thil man lo chu he heng te hi ti su culture pink khan ya ron par chawa kirdon mu ka ti kha tian karon enkawl chawa ron tha chaw ve le a tian che sang te kan nei ve duma chu ni voina ta na kan en hau thei tura in mu the karon chhot thei chu kha khalo ni phut se pot le hai phut kha longai poimo em ro o lo hai phut ula tui in lo pe thin don nya tui ne ta ka pe kha poimo in zawa in thir tu te bye le vek phut ule like comment share khogem lo ti sak le don unya kalome